Ole kaming chu Samuel kania tuna hian kum somthum kani India rama Chennai muna khopui pakhata pianga Seilian kani kachung te hi Muslim ania amai ro chu ke chuan heng tianga Muslim ina anti dan serle sang dan te hi ka ngai poimo te chiam lawa ka phur te chiam lawa ni keima om hianin nuam ka tivea amai ro chu hetianga lim taka ka ve thin lai hianin I khovel kan han thira sual na le har sana sang mai alo thleng thin ka mu hianin karil ru aboi le thin si ani chuwang chuanin kanun hi beidongin he khovela hian eng ma be sei tur om lawani ti keima thin lunga alo om thina wangin nun beidona thuk taka chuan kalu le ta thin ani amara chu khovel kan thira thil siam ro pui tak tak te leile vante kan thlir chuan he thili siam tu chu om nge ani ti chu ka thin lunga chiang takin hriatirna kadong ve thin box si ani amai ro chu heti lai hian tunge siam tu chu nia tunge pathian dik chu ni tin ka ngai to thin lai hian tunge ani ti chu ka hre thei si lawani min soi pui tu tur la ka nei box si lawa thian ka nei box si lo ti chuanin ri ru ha tak chuanin ka hun chu ka mang ve zela amai ro chu heti nga hun ka man zela hianin I pathian chuan milo tha thlam reng lo alo ni karil du chu anuam thengam si lowa chu tianga hun ka man lai chuanin pathian hi enge ni ang tin ka ngai to thina amara chu le khabu ate ka chiara pathian om zia te chiar tur tam tak om lain pathian om lawani ti le khabu tam tak a om ve bok si wangin chumi pathian om lo ti inkara chuan karil ru chu kabu kwal vel thin ani ti chuanin pathian chu ka zong ve a ke ma phak tok te chuan pathian chu om nin karina wang chuanin ka zong ve thin ani ma se min soi pui tu tur le min shil tu tur ka nei lo wang chuanin pathian chu tunge ni ti le enge ni ti chu eng ma hriat na reng ka nei si lo ani ole ti chuanin hun te alokal zela na ka thona hian ka thian pa pakhat nen hian heng teng chung chang hi kan soi dun thina ani chu advantage si alo ni reng maya ti chuanin kan han soi zela bible thu te ti khanin a chiara kela chuan hriat cha ka nei zela chuanin kan han zota ani chuan bible thumangin fia tak takin min sila ani mo ti in ke chuan adik na te ka mu chuak ve zela ni ti chuanin le thu dik ka zonga mun sang sa ko sang Islam te Buddhist te le Christian te biakin sang ate po ka in khom ve thina amara chu pathian chu enge ni a siam tu chu tenge ni ti chu chiang tak hriat na ero ka nei thelawani amara chu trum kha chu biakin pakhata hian ka va in khoma ta chuanin khovel sual na le keima sual na nge min tlan chuak tor hian I suwa hi atling to ka ni ti thu an lo soya chu thu chuan ka rel ruwa ne ta hle maya te chuanin an thu sai chu ngai thak ka cha ka ngai thla chun zom ta zela ti chuanin le an thu sai chuan min hne zela hei hi katana siam tu dik le pathian dik chu ani don hi ti in ngai to na kan ya ti chuan he sa kwa hi karon zom ve ta ani ti chuanin kan ha thona chuan ka thian pan en chuan kan soi dun zela bible thu te kan chiara thil sang kan soi nuwa voi kha chu engwangin nge Christian te hian cholni kan ti hi Sunday athenin an sera athenin sabat an ser si enge chan ni ang tin ka thian pan en chuan kan soi du na ta chuan ka thian pa chuanin heng tiang thil te hi Christian te min ti phel tu min ti phelan tum na me ani don hi tin aron sei choka ti ke chuan ni amai ro chu heng thu zong hi pathian in a bible min pe ka tang hianin adik na chu kan hai langanga chu kan zom jok turani cholni dik chu sabat ni hi ani turani ti in ke ka thian pa chu ka sila ani po chuan alo pom khomaya ti chuanin le cholni dik le pathian dik zong chuan thei top choin ma kan la chhozela le khabu te kan share tv tang ten kan ena sermon sang te kan ngai tha tunge pathian dik chu engni hinge pathian cholni dik chu ti in kan zong chhozela ni ti chuan ka thian pa po chuan chiar tur tam tak le khabu thatak tak mai cholni chung chang in zian ate bible thu tang ten min ron pe a le khabu sang chiar tur te kan zir dun zela ni ti chuanin kan hun te kan mang chawa kan hlim the em a ti chuanin le bible thu te kan chiana satta ka chuan a thu chuan min hne ta hle maya ti chuanin chu sa khodik nie ka hriat adventist a chuanin bible study nei turin hun te ka mang chho ve ta ti chuan bible study ti kan han neya ti chuanin le nakina chuan du thlana fel tak siam thei ta
tuna chuan Adventist ayan baptisma ka chang ve ngei don ani ti in thutluk na ka siam ta a ti chuan in kum sang ni le som khanin baptisma he ko sana hian kalo chang ve ta ani ti chuan in le chu tia kan chan ta ka chuan in ahma a ka zo fo midang ten hena po kalo zo fo engwange he ko sana hian I om kher enge ko san dik ani na ti chuan in kha kalo zo fo thin ang kha midang te na tanga ka zo na don tam ber chu ani ta ani ti chuan in le ke chuan in pathian thu ka zonga thu dik ka zonga pathian ka zonga tuna chuan pathian dik le pathian cholni dik po ka seta a he cholni dik le he pathian dik ke chuan ka tha thei to lawani ti in ka chang ta thin ani kan sia tangin India ram hi Muslim te le Hindu te antam em maya chung tiang kara chuan ke ni Christian te kan oma chumi zinga chuanin ka thei to bangin ka mel sia te le ka thian tha te na pathian thu te kan han silve thina chung ko khatne na chuanin tei matakin timaila pathian thu ka silve thina ni ka thiamang to ken kan sila ti chuanin le ka thiamang to ka silna chu pathian in mala so maniang chu anni po chuan ko shantika chuanin baptisma chandu hial khopin thutlungna anlo siam ve ta ani drum khat po chu khatianga bia kena sermon testimony ka soina khan ka testimony ka soi chuana tang chuan ka thian pa pakhat kan hap tho puyami pakhat chuan he ko shan dikhi zom turin thutlungna alo siam ve ta a he ka thian pa hi Christian chu anina in he ko shan dika om hi ani lo ani amai ro chu ka testimony te awangin tuna hian baptisma changdu in Bible study te anei chomek zel ani he thu ka sia thian kalom ema pathian hian min thla thlam ngai lo ani ti chiang takin ka sia ani kan chung ko hi Muslim kan ni ka ti tong khan ke chu Christian kaloni ta amai ro chu ka chung te chuan Muslim ni chu an la du renga amai ro chu ama kanun le tu na kanun hi ain thak thleng na sajia an mu hianin heng teng ka om hi ka chung te chuan min du pui box sia chuwang chuanin ina om ve chu min phal saka amai ra chu inhungi chu kan zui ve don lo ti in thu min tiam thung ani amai ra chu poi ka tilem lawa pathianin malmin som zela ka che zia le ka thil ti te pathianin malmin som na an mu tang hian eng tiknia mon chuan he thu dikhi an la mu ve nge ya kanung hi milaran zui ve nge ka be sei tlat ani ole bengwana thu tlem han soila kan soita ka ngit India ram hi mishing za somriat vel hi Hindu ania za a som pathum vel hi Muslim ania za a pani le point nga Christian ania za a pani hi Sikh ania chuan za pakhati Muslim anni he kanrama hian rongbol na tur atam em maya keini helai om te po hian thei to pin kan thil ti te kan sum le pai ta mangin he muna hian rong kan bol thei ton ani tun quartara kan tholom then khathi he munata na rongbol na mantur ani kalome